Lai kawng hi mawng a dik a TB TBC atang rawn kal kan nia Pu Ruata nen TBC ah Pu Zo hming a dam lo dam ta kan chak dam lo. Ramri kawn chu NH 54 vaia Sakawr tui chhun kawng. Ramri kawn chu Sakawr tui chhun NH 54 hei hi highway ve maw? Hei highway ni lo. Eh inpawhna. Aw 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 highway. Helai hi airport kawng airport kawng bypass. Okay okay. Pu TBC a bial chhung ami. Aw aw aw. Khu lam atangin TBC lam atangin nge sahuan atang kan rawn kal chho a. Kum hnih vel ani tawh an la zo lo a maw. Kan kal dawn ah kan zawt a kal thei ngem kan tia four wheel ani chuan theih mai ang han ti a tiraw. Thei ta hei kawng hi. La bon lo a, pawisa awm tawn lo a mi? Pawisa awm vek e, mnf hun lai sanction vek tawh a nia. Mnf hun lai sanction a nia. Pawisa kha. Restricted tender dik lo a an tih avangin an cancel leh a, departmental work dik lovin bawk a, restricted tender a pek an tum tho kha an thawh tir a. Chu chu ZPM. A la zo lo aw, ZPM kum hnih dawnah hian hei an la zo lo ni. Kum hnih dawnah KM Lee kha an la zo thei lo ni. KM Lee an zo thei lo a, awmzia chu. Pawisa hi nei leh tawh lo tiin mi nen hmun dangah an leh vat. Pawisa chu awm awm tak chu nia D3 na awm vek tawh a maw a sorkar ah chuan. D3 chu nge? Deposit 3 an tia K deposit an ti thin kha. Aw chu chu a contractor hian kha advance pawh la lo a zo thei tur awm chu nia. Contractor kha tunge kan tih kha? Vanchunglura. Vanchunglura kha Pulai Luama thianpa an tih Sairampa an tih kha. An an in chu a in chu deuh a mi kha a ti khan. Chu vak pawh a ni lo a mah kha reh si ke tender dik lo deuh a pek tho han tum a kha nia kha kha pe lo turin kan ngen a tak chungin chuan kan sel leh ta a open tender in kan tiang a tia ti leh lovin departmental work lemin ti leh ta tho tur thawh tir ta a ni. Vawiin hian helai kawng hi Pu Ruata leh bik takin Lian Hminga ten Mizoram khawvar an tuipui a. Khawtah TBC kan kal remchang a, Pu Zohminga cancer dam lo chungin entir rawn dam haw lawmna ni pawh fawmin an fang chho a ni lai kawng hi. Chuvangin BSF camp te awm a tiraw khawlai khan hei vai ho pawh lo thu ve vang mai a, a border lo lai tak Aizawl khawpui lai tak a border road ang vel kha nia maw chuvangin pui lo khawp mai a pawh ni sela. Hma kan sawn zel tur a ngai ila tih ka rawn ti lang a tihian sikawr tui chhunah kan chhuk chho tep tawh a ni maw? Chhuak chho tep tawh ang aw. Chuan okay ani ta hei hi tuna kawng siam dan tur kha cement road cement aw PPC an ti mai kha PQC kan tia plain quality oh pavement quality concrete tur a nia quality concrete ni kher tur kha nia aw M30 kan tia maw. Helai hian pawisa awm loh vang a ni lo maw an ngawi dan deuh thap ah hian. Pawisa kha chu sanction vek tawh a nia sanction vek tawh lai khan maw. A lo bo leh tawh aniang tawh. Mani tawh a ni tawh. Ke bo ve fo a ni pawisa hi. A nuai za nuai zali leh 84 chauh a nia. Hemi kawng. Aw contractor khanin advance la miah loh pawn zo vawi khatah zo vek sela first and final bill pawn a tih theih mai tur a nia maw. Kuari awmna area ania chu rawh helai hi a ni leh khilai sikawr tui chhun maw a thang khulai kawng kha inkar kha kem a zan a nia. Kem a vai chuan kem saree vel a nia. Kem saree nia. Lo thawh tawh kha kem thum vel kha a awm a. Cement road a siam tur hian nuai exam a an sanction a hriat nuai zali vel. Nuai zali 84 kem li leh chuan ve tan maw. Hei kha a tir chuan restricted angin a han ti ta a mahse in ngaih thei lo kan ngaih thei lo a Lianhminga pawn a be ta vak a Lianhminga'n a biak khan engtin nge ti kha assembly ah pawh kan Nia assembly ah khanin mi thenkhatin truck chunga min ngen avangin kan cancel leh a open tender in kan ti anga kan tun tha lah chuan kan zo hman mai ang a tih kha nia. Khati lai kha chuan hmasa ni kum kha nia chu. Khati lai kha chuan nangni then dun Lianhminga ehe Pu Duhama chu tha dawn tih kha nia tiraw Mizoram chhandam tu tur Pu Duhama kan tih kha nia a la chhandam tur a la ngai ang aw kum khat la chhan ve kan han bengchhen deuh hnu a an thawh leh chu rin aiin that pawh that hmel en ringawt chuan a that hmel tho ta mai khi lampang a tir lampang a kha a khi te kha tam ta maw bengchheng kher lovin thawk tha se chuan tha tur a nia mahse bengchhen bengchheng tu tur maw awareness campaign lo nei tu tur social activist movement avanga an ti pawn tha tho a ngai ang tiraw ti hian security chhun kan thleng chho tih na ni chu lawm awm e. I sawi hmangah chuan tuna kan tlanna lai tak hi chu zpm sorkar hnua siam chu pawh nawi deuh a awm reng kha pressure in han pe a chuan lo chho tha tha chho ta kan lawm tlang ta a ngai ta ila tawk a lai chu chuan kha Pu TBC te pawna an zuk hnen dan ve kau kau na lung an zuk lung an zuk chhut ve na kha tah khanin khatiang an zuk chhuk a ani a inti thei mah zawk a mahse zah zah zawk tur ania tiraw zah zawk tur boulder vaw lovin system te vuah se la maw system mi an vuak pui zel chu kal zuk system system vuak a har bawk sia a mnf hun laia Congress hun lai pawn ti ve tho lo an ti leh tan tawh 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 chuan tunah phei chu wholesale in restricted tender an tia wholesale restricted tender awm chu Mizoram sorkar hnuai hna zawng zawng kha hna kha aw restricted vek tur AA an pek pahin blanket approval an pe okay okay chu awmzia chu register contractor ni ve khan awmzia nei vak lo nia restricted dah khanin contractor tha kan han entir nan saw High Court satu te saw an ko tel lo em mawni? Maw an ko awm pawh hre lo. High Court satu chu Pu Robert Romoya te ni ta, NES ni ta. Chu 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 tuna sorkarin restricted tender hna tha zawk, changkang zawk, chak zawk an thawh theihna turin an tih hna angah khan technically chuan ti dawn sela High Court satu Pu Robert Romoya te chu NECS maw chu an fit ngei ngei tur tiin a ni ta. Contractor 183 hming list ah khan a lang ve tlat lo, a tel pha lo tlat. Awmzia chu Pu Robert-a NECS chu zpm sorkar hnuaiah chuan contractor tha 187 pawh a tling pha lo tihna. Tling pha lo, aw. Okay. A pui khawp mai tawh. Chuvangin fitness kan tih kha political fitness kha ni ve leh ta tho tihna a ni ta a ni. Chulai taka chu kan ram hahthlak na lai nia. Contractor lian tha kan nei thei lo na chhan pawh hei hi nia. Ni ta chiah a. A lian han ti tur chuan vai ho bawk hi a ngai leh thin a, kan in promote thei ta lo ni. Chuvangin. Heng lai te chuan lo repair ni hei a hma chhia kan tih kha maw. A changkang ve deuh chauh a. Khi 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 lai pawh la chhia a. Hei a tan tir lamah kan kal chuan a maw. Awmzia chu mnf te Congress te aia tha tura kan beisei khan mnf Congress te pawn an ti ve tho a, an ti ve leh daih tawh a ni maw? Ok, tha tak tak kan la tum lo va, tin mipui pawn tha tak tak dik taka thawk tur kha kan la it vak lo pawh a ni ve mahna te rawh a mak e lawm awm e. Kan chan tawk a ngai phawt ila chan tawk a lungawi a har dawn rih a, hei eng lo kha ni maw ih he khalai kha kawng Zel la ni rih lo. Zel zel kawng la ni lo. Ok. Advocate ni angin zel chu kan kal zauh zauh ka hria. Helai ka vei khat rawn kal chho na nia Pu Ruata hianin en chho haw mai mai ang a tia a chho ta a ni. Ngaihtuahna phak bak ngaihtuahna phak bak level in aisangin a awm thei bawk si lo a tawrh. Kan ngaihtuahna changkan loh miau avangin changkang loh deuhin kan la nung dawn a ni. Chuvangin democracy ah chuan mipuite phak tawk, mipuite level tawk hlum hruaitu a nei thin a nih chu Minister mla ti lo ti maw? Helai hi a tawpna a ni. Helai hi tawpna a ni ta. Okay. Chawlhbuk karaoke te pawh awm ve thlap a nih hi.